Ka dil min Hitco Hitco khumi West Bengal Housing Infrastructure Development Corporation Limited khumi a ram zuartu maw a vendor te nena in in remna deed of conveyance ah khan a consideration amount kha a man anga tarlan kha nuai 70 singruk sangkhat zasarih 60 phei ni ta a kha kha eng nge ni ka lei lo min pek ni tih la khan A lan kha chu min pe lo. Mahse khami ka neih nan khan Hitco khulai an dan kha lo tha khawp a, a entawn tlak a. Hitco ah khan ka ta ni tur a siam tur chuan tih tur tam tak lo awm a, a tawpah chuan nuai 70 lai siam a lo ngai a ni. Ani A ram khaw ka lei lo min pe a ni. Mahse ka ta a nihna tur atana tih tur neuh neuh han tih zawh kha chuan nuai 70 lai siam a lo ngai a ni. Helai ram hi ka lo leng e ka ti lo. West Bengal sorkara ka dil a, ka van nei a, mi an duhsak zawng leh ngaihsan zawng te pekna hmunah min pe ve nghe nghe a. A thalai pawl tak a ni an ti a. Tin, khumi a plot ah phei chuan a corner plot an ti a, khalai reu rah pawh an la tha leh zual a ni an ti a. Chu chu ni mai a, ka lo leng e ka ti lo va. Tin, ka lo leng ti ngam tur pawh ka ni lo va, ka dil a, a dil thei an tia ka dil a, a lo thlawnin min pe a, ka ta nihna tur tan kha chuan an land tenure system te a lo tha em a, Hitco-ah khan nuai 70 maw lai kha siam a lo ngai ta a ni. A ni le, chutah chuanin deed of conveyance kha mi ram in in hlan chhawnna Hitco nen khan khulai vendor Hitco nen in hlan chhawnna kha August ni 30 2013 ah inziak fel ta a. Tichuanin lehkha pawimawh chi hrang hrang atanga kan hmuh dan chuanin khami hnu khanin additional sub district sub registrar enga Inzuk chhui vek in lo mi. A zuk zuk kal emaw a hmun te pawh kan a office te pawh kan lut tawh a. In hre chiang zawk mah mai thei hi chu chu a lo ni ta. Vawi khat ka va kal tho va chu ka kal lo. Khami ni vek khan August ni 30 ah khanin additional district sub registrar ah khan Rajarhat ah khan register nghal a ni ta a. Tichuanin Election affidavit a kha November ni riat ah sang ni 13 ah khalai kha ka zawt ka zawt nawn leh duh che a. I file ta a, chutah chuanin i ram khulaia Hitco nena hnen hnen atanga ram i lei kha i ziak lang ta lo tih kha nangmah puhna che chu ni ta a. Affidavit dik lo an tih chhan a chu. Khalai kha engtin nge i sawi fiah? Date Deed of Conveyance an tih kha August ni 30 sang ni 13 ah ka nei a, khatah khan ka tal a ni lo. Tichuan Record of Title of the Land ka la nei lo vangin chu chu a ni a. Tichuan Mizoram-a LSC anga ram neitu nihna tak tak Record of the Title of the Land ka la neih loh vang a ni a. Khami Record of the Title of the Land ka neih kha chu August, July ni 25 sang zuk a sawm, 2014 a ni a. Chuvangin ka ta atan ka la declare thei lo. Tin, Zebruk thu a cheng lo va, Mizoram-a ka ram neih zawng zawng pawh a crore tel man ka tarlan si chuan a fadivat ah khan khulai nuai 70 man lek kha ka zep ruk na chhan tur awm lo hrim hrim.